Pu Lianzika Aizawl tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. Tun tum chu Lasi in tun atang chuan i rethei tawh ang an tih a chung ngei a thleng ta chanchin te, Vahrita rah beh chungchang te, a hawn theih si loh dan chanchin te kan ngaithla thei dawn e. Ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Kum dangah te pawh ni ang a, hun dangah te pawh ni ang a, mual hran daihah te pawh ni ang a, khatiang ang chi deuh kha tawn i la nei nual em? A nei nual tho e. Ka han sawi chho leh dawn a mi? Nia, hmun vawikhat ka tawn leh chu thang bawk hi ka kam leh dawn ta a ni. Kal ta mah chi dawn hi nia. Ka kam a, A ka kam tam kum thang 51 a man ka kam kha le. Ka kam a varung panga hi ka awk a, cu zong cu ka awk a. Tichuan cucu ma si dawn an ta. Kum thar dawn ah khan ka zong chang deuh kan kam leh tiang ka tiah. Kan kam leh dawn ah lo lui pakhat beraw lui kan tiah. Cumi cu ka zoh chung ta. A hnar lam ah cun tlem ah i hmun rem deuh ah tui han luang pawh luang cak vut tawh lo. Hi an nia a kam kha cawl ta tlem hi a innchung tia vel zeizei hin sei ve deuh tak kha zawl a ni a ton ton khan. Ta chu zawl ah cun tumau hi a lo tam mai a. A a lo tam ma lo ra a tumau tam ra kha an lo tlam nasa mai. Aw aw. Tichuanin chei ro ro awk teuh teuh a le ka ti. Dim deuh khan in bia-ai cu ka kam ta ni. Bia-ai a ka ka paw kha a vuak pawl va loin cem cem fung mong lam hi a chut in ka chut hin ani. Cun a thawm a vuak ai cun thawm a zawi deuh e ka tiah. Cun dim deuh in ka kam ta. Ta cun thang 52 ka kam a. Tah cun ka kam kha ka hawng ta lawm bawk le kam zo kha. Phul ah hin ka kal phei ah phul mual khat lek hi mual lian lem lo mual khat hi phul hi kal kan ngai hi um reuh a ka kal phei ah tah cun Thangbuan phul hi nia. Vahrit pakhat khi lo um a ka rap bet ta tlat mai a. Phul ah khan cuti lai cun lak mai hi kan tum a. Nula pakhat hi ka hma kha lo ding chuak tawp mai a. Tichuan cu nula cun e kha cu la suh a ti a. E khai kan hawn dawn alawm le kan duh alawm le ka ti. Hawn dawn ti suh i hawn thei dawn chuang lo ka ta ni hei cu. Ka pual a nih avangin i hawn thei dawn chuang lo a ti. Enge maw ka thei lo le ka lang i te pui a ngak mai dawn lawm le ka ti a. A i thei lo hrimhrim. I luhlul le mai nang hi. Kha Macedonia i kama varung panga i aw pawh kha ka pek che a ni ti kha i hria em an ti. A hre nang. Aw, nang a mi pek a ni ka hre lo re re ka tia. A ti hriat lo. Tunah poi kam le he i sual tlat. Pakhat mah ka pe lo mai tur che sin a ti. Aw, nang cu mi pe ma leng ma la Isuan min pe mai ang ka ti. Isua chuan a pe kher lo ang che min ti leh ta zel a ni. Min pe awm e mai nang nang in an pek phal lo pawn ani chuan a phal awm e mai ka ti a. A pe lo ang che Isua hian lo chhinchhiah rawh aw a ti a. Khatia kan inhnial chuan ka va hrit rah ve kha lo bo daih mai a. Tichuan ka hawn thei ta lo a, i hawn thei chuang lo ang min te ka thei ta lo a ni hi ka ti ta mai mai a. An vulh lai te pawh a ni ve thei tlat a maw? A ni ve mai thei ni. A ni. Ka ti ta riau tlat kha kha. Khatiang khanin i ramriahna te leh hmun hrang hrangah khanin a fal te khan i inhmu nasa sia. Hei han chen dun, han awm dun, inngheng rial han awm ang chi te hi nei thin em? E nei lem lo, ka duh lem lo a ni. Ramhuai an ni tih ka hriat miau avang hian ka duh vak lo hrim hrim mai a. Chu chu alawm ka ti thin a, fiamthu te hian Lasi ho zet mi hi chu ngaihzawng mawle, ka duh der si lo te ka ti fiam ka ti fiam thin a. Tichuan chutah Tunlai thangkam ah hi chuan pakhat mah ka pe lo mai tur che nia chuan mi pe min leh rawh pawi ka ti lo. Isua min pe mai ang kan ti a, Isua chuan a pe kher lo ang che min tia, i thu lo e mai ka tia. Kan inhnial a, var kan inhnial na chhungah khan ka va hrit dah ve pawh ka lo bang nghilh a nia chu mawle bo ta daih sia ka hawn ta lo a. Tichuan a tukah chuan thang chu ka va en leh ta nge nge a ni. A tuk tuk leh a, a tuk tuk leh khan ka va en leh ta a, a tap ngai bawk khan an lo la tla leh mur mur mai a. A ka thang te chu a an thai khuh vel. A per awm chhun pawh chuan a awk ta lo leh nghal a. Chei rawh rawh, nimin piat nula khanin ka pe lo mai tur che nia tia duh leh min pe mai leh rawh te kha kan tia, mi pe lo tak tak dawn thei dawn a nia nga aw ka tia, a thu ve viau a nia nga, a va awk duh lo tak ka en chho zel a, pakhat mah kha ka awk ta lo a, tichuan a fal deuh hlek hian pahnih hi ka kam a. Ka han en leh dawn em aw ka tia ka ngaihtuah ka hlau rilru deuh lek lek ta mai a. Ka han en ang a, amah nula te kha a kut zung chal vel a mai awh tir ang a, min phel rawh te lo ti khang lang ang a aw ka tia ka en ka ngam lo lek lek a. Mahse ka hlau deuh chung chuan ka han en a, a lo awk lem lo a. A sava pawh a nula pawh chu awk lem lo a, ka hlauh a lo awk an ti kha, a nula kha lo awk an ti kha, ni ka hlauh deuh ber chu. Tum chal vel a awk ang a, min phelh te khai tlangval kha min lo tiang a, a phelh kha peih awm dawn lo mai a ka ti rilru deuh a. I i ti thinrim deuh a niang. Tichuanin pakhat mah He ka awk ta lo thang 52 ah khan la chak tehlul nen, va hit nen, va rung nen ram ar pawh pahnih chu ka hmu a, a va mak bawk e aw ti em em a tla nasa a, a pa pakhat man awh miah lo a per chhun awm pathum vel he per a awk lo leh nghal nen a. Mahni nimin pian nula khan aw ka kam nia nula khan ka pe hlek lo mai tur che nimin ti kha a in ti thu viau a min pe lo thei tak tak ania nga te ka tia a kut ruak thakin zu haw tawp i che leh a ka va ngei ang reng. A nih khatah han a hnuah i awk ve leh mai ta bawk em? A hnuah a awk e a kawng leh lamah chuan Luang pangngai angah te chuan thang ka awk thei phian a, ka awh thei vang hian ka pui ka kam duh vak lo a, kum nga danah te kum li danah te hian kan kam zak thin a, kan kam zak pawh hianin a awk tur leh tur lo te kha zan mum angah te hian ka hmu ta thin a, chuvang te chuan lawng ka kam that duh miah lo ni. Aw aw a nih chu a nih chu a ni lem aw. Sa lampang hi a pe che em silai nen hian? Silai lam chu ka khawih ngai lo reng reng a. Khawih pawh ka tum bawk lo a. Amah chuan aw vawikhat chu ka ram pa kha ih hruipui chik hemi a a tual to te te ho zik te ka tawng mahna ka tia teu ngaw ah Ka han vak vel a. Ka han vah vel na chuan phul a phul ang reng deuh a then lai te chu. A then lai te ngawpui e a nia thelh ang hunah a phul laia ka kal hi ruam khat chu ka phul ta. Tah chuan ka kal thla kawr te hi a awm a, kawr te ral ah pawh chuan ka kal leh ta. Tlangdung a lo awm a, chumi tlangdung liam leh chu a thel leh tawh ang reng viau a. A tiang kha tak ka kal kha a, Sekawng tumah khan ka kal a. Hei ling kai hlet kan tih ang chi ho mai mai a tam ang reng riau a kal hrehawm a. Tichuan a ral lehlam khan kai phei a, a pang lai awi panga ka awm lai khan A ral lehlam atang khan nula pakhat hi mi rawn au ta a ni. Khan a lo ding zat na langsar laiah khan rawksai hi Burma rawksai hring ang kha a ak a, khat al hian a ak a thil hi min lo au a, E thianpa, ei enge nia ka ti a, local phei che a ti a, e kha hmu teh a ding a tam sia. A kal hriau mai mai ka peih lo tawp ka ti a. A lo kal lo kal lo ka hrilh ang che. Saw kan piah tlang dawngah sawn kan inkawm dawn nia lo kal la a ti a. E ka peih lo ding a tam ka peih lo hrim hrim ka ti a. Enge ni a reng reng i ka ti a silai mu ni hi a ti a. Engzat nge ka ti a ka hre chiang lo. Hei rockside khat chu ni mai a. Local lang tlang dawngah sawn a piah tlang dawngah sawn kan inkawm ang a, ka pe vek dawn che nia, pakhat mu khat hian sa pakhat a man zel ang a ti a. Chutah pawh i la duh khawp loh pawn ka la pek vel leh zel ang che a ti a. E khe ngaw rawh khat chiang lampang kha chu ka peih lo a, sa kah chu ka peih vak lo. I ramhnuai ka la ngai thin a, ka peih lo alawm. Ramhnuai te rit tak tak ah chang te ma chang leh a rit tak tak pawh ni kher lo mahse ramhnuai pik ka kal chang te tam a, ka peih lo hrim hrim sa lampang chu khatiang sa kah ngai chi ho te chu an rit thei sia. Ka peih lo reng reng ka ti a. A van mak hi aw. A nih lo i peih lo mah la, lo kal hrim hrim rawh. Tih chuan inkawm lawk chuan thil sawi duh pawh ka nei a ti a. E kha ka peih chuang lo. A ling a tam si. Kai hlet ling a tam riau a kal hrang. Ka peih lo ka ti a. A lo kal rawh a ti a. Ka liam lui ta daih a. Ka kal liam lui ta. Mi sawm reng dawnin ka hria. Kal san daih khan ka ti rilru deuh a, kal liam san ta daih a. E, pasal tha dang te chu nei sen lawm dawn teh reng mai nen a aw. Ni e tiraw. Ni chiah e. Pasal tha ho chuan a thenkhat te chuan a zawn ten lo zawng ru alawm mawle. E zawng e, lasi zawl an chak lutuk alawm. Mahse Lasi hian duh zawng hi nei tlat bawk sia. A ni leh, chu lo chu tawn dang ang chi hrim hrim te ila nem, lasi kher lo pawh ramhuai ang chi ah te, thla hrang ah te. A la nei deuh tho e a ti. Ka hrekim tawh lo mai pawh lo mawn le, hrekim ila chu ka ti thin a tun hma ka ka la hriat kim theih deuh lai te kha chuan zang hian a daih lo sawi tur a tam thin a. Chang hi chuan a tam a se rei mah ka pawi lo chiah mi hi sawi tir a tiang an nu ho te a hmeichhe ho hian a ngaithla duh phian a tlangval thenkhat pawh hian a ngaithla duh phian a min lai dar 12 thleng thleng ten tan chuan kan sawi thin alawm. A ni chu ni chu. Mahse, tuna kan upa ta deuh hriatna te a chhe ta a, thil kan theihnghilh tam ta lutuk a. He ka hman ni pawh kan khuak han kal a, he kha a ka thian te pawh ka hre tawh bar hleinem le a, huai thlak thil hriat rengna chhe ta lutuk a. A ni chu. A pawi khawp mai a. A ni leh hei khat. Lasi vanga maw? Hello. Hello. Lasi vanga harsatna tawh te i nei em? Nei lem lo va, puh ruk deuh chu kan nei a, dik ang em lah kan hre lo va. Vawi khat chu min hau a ni. Lasi nula in thu a duh lo lutuk a, thil hi sawi apiang hi awi duh lo tlat zel a. Lo chhinchhiah mah rawh. Tun atang hi chuan i re thei tulh tulh tawh dawn. A tir ta a ang riauin ka hre ta mai a, khang vel atang khan a ka malsawmna kha bo ta deuh tlat mai a, a buai thlak ta khawp mai a, a a tawp ramah phei chuan kut dawh hlau khawpin ka ri thei ta mai nia mawle a. A va mak ve. Ka ti ngawt mai kha kha chu ka rilru te te hi chuan a a puh ru thin a ka sawi lang duh vak lo mai pawh a, kan nu kiang erawh hi chuan fiamthu deuh hian ka sawi a, a ka la si hmuh chu maw a ka tia ka sawi kan nu kiang thu a duh lo lutuk a, thil an sawi reh reh i pawm duh miah lo ringawt a. Lo ngai reng rawh i ri thei talh talh ang min ti nia mawle ka ti a. Tak tak te ning te va hlauhawm man chu tin te le a tia. A ta tang chuan kan harsa ta talh talh mai a, kan harsat dan te chu eng dang a ni lo. Engmah hi ka hnathawh reng reng hi ka hlawhtling thei ta lo a ni. A hma te chuan Khaw khata pa hlawhtling thei pa van nei kha ni ve a ni. A hausak thuak pawh khaw khat pa hausa ber ka thleng a. Hria te chuanin khang bus hi lo thlen tirh bus Mizorama rawn awm tirh te khan lei tumin ka buai ve zak zak a. Ka pa in a duh lo va. Ka shoot leh ta. Khati aia bus lei lei A hma chu van nei thei tak mai ka nia. Kha ram huina la chin laina thu i awih lo lutuk a, thu engmah hi i awih duh lo a sawi reh reh hi a tia i harsa tulh tulh tawh ang min tia. Tia ka harsa chho ta tial tial a. Engmah hi thingtlang a awm chuan hnathawh kan hlawhtlin theih tlat loh hi chuan ri thei telh telh lo chu hmabak dang awm lo reng reng mai a. Ka neihsa zawng zawng pawh ka ei zo vek a. Penga ka pawisa zawng zawng pawh ka ei zo vek a. Kum sawm Kum 20 vel a nih tak chuan ka ei zo hneh tawh khawp mai a. Pawisa faisa rin chu rin an hek daih zawk. E loh theih loh kha chu maw? Aw. Chu ka tum dan te phei chuan 72 lai chho vel tham te kha chuanin Aizawl a pem ka duh a ni. Pem ka tum a, hmun te ka zu zawng e ka tia, khu Aizawl a State Bank kan tih khumi State Bank thlang chiah kawng an khu laiah khuan ka lei ka tum a. Chung lai te chuan in hmun kha a la ruak thla vek a, khutah temple thleng khuan a la ruak thla vek a, chung lai chuan Chuti lai mi chuan in hman lei tur te ka te kan zawt tak khan a kei pawh ka nei reng alawm te khawngaih nei ka ti aw hei tuna mi hi tia hei thingpui dawr siam ka tum a a thing leh thingtuai leh mau mai mai in thingtuai aw thingpui dawr hi kan siam ang a a tih tak viau leh kan la chei tha leh zel ang a ka ti deuh a, mahse lei duh chuan lei rawh sangkhat zanga in ka phal tawh mai a ti a. Tichuan kan ngaihtuah thin a, heng lai te chu nakin lawkah rei kum rei lo ten veng lai lial a ni dawn chiang mai a, khat la lamah mi an awm tawh hlawm si nualin a maw? Hetah Republic lamah an awm tawh hlawm bawk si. Veng lai takah hian a la tang dawnin ka hria, tha hi ka ti khawp a, man hi ka ti a, ka hawng a pawisa ka han la nge ka ti a, ka han haw ka nu leh ka pa han an lo duh zawng lo mai a, Aizawl awm han duhna kha an duh lo reng reng a, khawvel a tar tih kha an lo tum tlat mai a. I duh leh han, i duh leh zuk lei la, zuk nei la mai lam, zuk awm la an ti. A chawmtu ber in ka pem san deuh chuan ni vang bawk si lo a, an nia pitar putar te chawmtu ber ka pem daih te kha chuan a zia lo dawn bawk sia. Ka thin a rim em em mai a. A in ti tawh lai lem bawk a ni lo, kei pawh khawvelah hian kan thi ka hlo kan thlo thi thak ang e. Pawisa pawh ka ngaihtuah tawh lo ang kha te ka ngaihtuah duh ta miah lo a pawisa ang pawh hi vaihlo hmun te a hmarcha hmun tih vel sawhthing hmun tih vel kha ka siam duh ta lo reng reng a ka thinrim khan a lo rei tel tel a harsatna kha mi bawm chho ta zel mi bawm chho ta zel a. A tawp reng chu kut kan dawh tak tak thei dawn tlatin a hre ta mai. Nei kan nei ta miah lo mai. Heti chung pawh kal hlawhchham leh zel chuan kum hnih kum thum te ka hlawhchham leh chuan kut dawh ngai mai dawn. Aizawlah pem tawp a inhlawhna a awm. Aizawlah heng thingtlang inhlawhna awm si lo awm ngaihnawm dawn kut dawh mai loh chu hmabak kan nei lo mai dawn. Ka che Aizawlah ka chhuk thlak pui ta tap a. Chuan a chhan ber a chhan ber i hriat chu Lasin an chhia lo deuh vang che khanin ka ring tlat. Kei pawh ka ring deuh tlat a maw? Mahse lehlam a awm ve ta a, eng pawh chu Lasi te an ni ramhuai an ni a, a hnehtu Pathian hi ka nei a ngai a ni. Ka neih tlat na na chuan Heng ho hi chu luah Pathian hian luah lan hun a la nei ngei tur a ni. Tihah hian ka innghat ve leh ta tlat thung a. Tun thleng hian chu ah chuan ka innghat a. Hei kawng lehlam ram malsawmna pawh ka dawng viau in ka hria a. Tunah kum 82 vel kan ni tawh a. Tin security guard ah ka la duty zar zar a ni. Aw aw aw. Eh. Ka ropui te chu tiang hawla kal an tam lutuk tawh. Umm. Ngaw rawh. I thian te khan dam reina te pawh an lo pe te pawh a ni thei lo ang. Umm nia. Tikhan ah Pathian lamah te pawh hianin Pathian pawhin a ram huaina nana chu a ngam em mai. Umm umm. Ka tan tlat chuan An la bo khawp ang ka ti ta deuh a ni. A ni leh, hei ramhuai mai bakah thla hrang ang chi te hi i tawngin midangte tawn ang chi te pawh han sawi chhawm tur hi lo maw? A eng maw? Thla hrang lampang hi. Thla hrang lam hi chu ka hmu ngai lo, hmu ka tum pawn ka hmu ngai lo. Min thla hrang a awm an tih pawh hi Ka hmuh tuma khan tlan ngial pawh hian ka hmu ngai reng reng lo. A mak khum a. Vawikhat pawh Thenzawl-ah thla hrang a mawn tia ram lian an ti ho a, panga lai kan nia, ka hnuhnung ber a, ram lian a hmasa Thlanmual kan thleng a, ruah hi sul chiar chiar a, khua hi thim em em mai a. A Meichher a then kan chhia thenin torch light kan keng a, tikhan kan kal a, thlanmual kan han thleng phei ta chu ram lian a hmasa ber kha rawn tlan let a, a hlau em em mai a, a khur hlawk hlawk mai a, a va buai kha e ka hmu chak alawm khin ka ti. Ka han tlan chho ve thung a, Chhunthanga hian he kei pawh ka hmun chak ata rawn tlan ve leh kan han lut ta a, thlanmual chu kan han en chiang ta a, thlanmual thar deuh mai hi a lo awm a, an lei an han vur pawn thar chungah tak mai khanin saw hmelthum khaw tlangval tunge mah hming kha ni, kha pa kha Lo mu char mai zang thal hian. Tichuan amah lah chu a lu hi a kawng hi a vaw suau a, a sam hi a ni maw? A khuih ngai si lo a, bawr chhawr sia, a hmai kha a hliah deuh lek lek ti tih a. Tikhan a lo muhil a, tui deuh mai hian ka va chhun a, e saw ngei saw ni saw ka tia. A va kaih tho ngam ang a, va kai tho chin teh reng ang ka tia, ka va kal a, chuan chhunchhuak kha lo tlan bawk a, saw saw a nih a saw saw ni ngei ang ti rawh ka ti, he nih dawn ngei saw tia, chuan kan va kal hnai ta, kan han chhun chiang a, Zathang an tak a, Zathang a hmel thum khu tlangval kha chu. Sam bawr chhawr zet mai a kawng va hnup si hi ania khuih ngai lo bawr chhawr zet hian a pu thin a, amah hmelchhe ve bawk sia. Kan han kan chhun chiang khaw nge a bulah tak khaw nge zuk chhun ange ka tia ka zuk kal hnai a bul te ah kan chhun chiang vel a. Chhun hrang hin e khai zika Zathanga kha ni chiang mai tia i kai tho ang aw ka tia nia kai tho ang a tia ka kai tho ta e Zathang thu te te hian te mut ka tia a rawn tho ta tual tual a hi khu lo thim tawh ni maw rawn ti thim ang chu hei ruah sur thuar thuar a. Ram huai maw an tih chuan ram lian an tho phei chu an khur zaih zaih mai mawle ka ti a nih tak chu mawle a. Engtia heta mut reng reng a ka ti a, a hul dang a awm lo a hei a thar ber a nia, nimin lawk ami kha nia a lo la hul tha ang reng a, tah hian ka thu a mawle. A sur rei sia ka Tah kha chu rei sia, ka mu ta chhuak a, ka mu thlu a, a mu lawh lawh mai teng kha te, kan mu ta mai maw le a ti a, a ni ta chu tho rawh chu rawh hawng a, mai mai thin a, a hlo pawh i hlo lo mai thin, thlan thar mut te chu ka ti a, a hlo pawh ka hre lo, i ka muhil daih lo a ti. A pa hle mai a. Kan haw pui ta. Ram lin hi a hau a hau mai a. Vui khat mah kha tiang an tawn reng reng chat ti thin a. Mang ang hman alawm le a ti. Mi tam tak pawh ni se hlau vek ang. Khatiang kha chu maw? Lo lo har deuh tur a si. Tumah kha ram lian te ho te pawh kha han Dem ngawt chi ni lo, hlauhawm dawn e. Ni lo e, thlahrang te chu a hlaumi te chuan a hlau em alawm ve bawk in a. Ni chiah e. Ni lo pui pawh in hmu ni chawp po reng a ni mi pawhin. Aw aw. Ani lui lampang ah hianin i thiante khan malsawm nan pe ngai che em? Lui lam hi ka kal ngai lo. Ka dil bawk lo a, tin hei sa pawh hi hei khawmual sa ho te pawh hi dil an hei hian an ni pek hi ka lawm teh vak lo a maw. Mahse kawng leh lamah chuan ka awk thei phian lui a, kam tha duh lo e ka ti mai mai pawh a. Hei Ram te lo lova te ram te kan riak a, a mak khawp mai. A thang a thang ruk lek te hi ka kam a sah dal te hi. Nitin hian ka awk a, chawhmeh ken a ngai lo reng e. A va nuam duh awm ve. Ka fapa la rinsiam a, An tlangval ve dawn hnai tawh a, ram tang rual an ni ve tawh e ka ti. Chutah khan pahnih ni riak ang hmeng te kan riak a, chu pawh chuan balpui hnih hi kan keng a, kan ei lo reng a tluan zak lo kan vah chhung zawng khan kan thang kam thang ruk a kam kha le. Pahnih tal hi awk ngei ngei zel mai a. A chuan chuan buar chawm te awk a, chuan chuan varung te han buh tir ila pahnih ten te chu a hang pahnih lek tan te chuan hang tui deuhin kan chakawp zan tho. Umm a dik. Pahnih tan te chuan varung pawh varung te phei chu Pakhat pui varung chu hang tui tho pahnih tan chuan ti rawh. Aw patling 30 hen alawm an tih kha. Nia, hmanlai te chuan lo ti thin alawm. Aw aw, e nang zawng malsawmna petu leh enkawltu chei nei tha hei i ram chhuah ni khuang vel pawhin inhliam pawh inhliam ngai lawng a. Hliam ngai lem lo niang, Pathian zarah ka hrisel tha em em mai a. Aw. Ka na ngai lo a. Aw aw. Ka inhliam na viau ngai lo khawp bawk a. Umm. Ani, hei rul lampang ang chi te i tawng ngai em? Rul a. Aw. A rul lam hi chu a ka nel vak lo. Aw aw. Mara chu a tul takah hi chuan le ka that ve tho a. Umm. Tul lem lo hi chu ka en liam mai mai zel. Nia, mihring tan a tih tul lem lo. Intih palh chuan harsatna na mel lo thlen thei kha ni tlat a maw? Rul ang chi te phei chu intih huaina vak chi pawh hi lem lo si. Rul sawi tak ah chuan rul chuk te ka haw lek a, nih min chuk a ka ke ah hian a na duh khawp mai leh nghal e. Khai khai kha na duh ve tak chu a ni. Umm a ni lutuk ang. Vawi tum na min chuk leh na chuan ka kut ai min chuk thung a, khatah kha chuan a damdawi ka hmu fuh rit lo mai. Aw. Min chuk a thi zaih zaih mai a, ka kut zungpui leh ka kut phah lam ah hian ka kut zungpui hnuai kut phah ah hian a ti tha lai ah hian mi chuk a thi zawi zawi mai a, mi chuk tu kha ka chek bung hmuk mai a. Tichuan ka haw thin ziah a na leng chu aw mai mai na aw ka ti a, a vung leh na sa ang reng dawn chiah ka kawr ban a te deuh a, kawr ban te zai chhiat a ngai mai dang e, khan phelh lawk ang e ka ti a, ka phelh lawk ka zai chhiat ngai lo turin ka ti a, mei khan zawng ka zuk tawh ka haw nal nal ang e ka ti a, chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta a, a mi ten te hi Sik pawp ila hmuam hma ah hian bel ta ila ka tia ka ngaihtuah ta a, ka chak ta tulh tulh mai a ka tia tih kha chu ti tak a ka chak chu a, a ngeih dawn nge ngeih lo zawk dawn lah hriat phak hlei lo, kan bel ang ka mit ka zawlh ang ka la ta mi kha tlem te khan ka ti pem ka ti pawp deuh a mi kha a pawp lai leh a chuk hmuam hma tak kha ka chuk tuah ta Tichuan ka dawm ta tlat mai ni. Engtin tak thawk ang maw? A lo haw viau a ni le, kan thi tawp ang a ni mai lo ang ka tia. Mahse lo haw viau lo tawp a lo nia. Ka zak hi ka zak te hian nat a rawn na thleng tawh a. Tikhan Kan dawm ta tlat mai a, a hmuam hma nena chuk tawh khanin ka dawm ta tlat a, mei inchiar khat ka zuk chhungin a dam dan lakah dam chho zawng a dam awm tak a ni lo, a let zawng hian a dam ta, ka zak kha a rawn dam a, tichuan ka ban bulah te khan a dam thla hret hret zel a, a dam thla zel tichuan ka kut zungpuiah a hmuam hma kha thleng a. Tichuan a meat pawh chu ka paih ta mai a, lo ka tho leh thei ta mai a. Hei mi pawh in hre ve hrim hrim che that dawn ni a, engmah rul ten lo thah tel hlauh chuan a meat te kha a lo that khawp hi a, mi pawh in hre ve se pawi lo hle mai ka tia, ka sawi ka sawi thin. Duh tawh leh phawt mai aw. E awle, i tawng hriat pawh inawm kan lawm lutuk aw. Tichuan enge sawi leh a.